Bung rukna. Tin, Davida chuan Israel mite zinga mi thlan ṭhiau 3000 a khawm leh a. Tin, Davida chu a tho va, Judai rama Baale khua aṭangin Cherub te chunga chuang sipai hote Lalpa hming an put tir Pathian bawm chu la chho turin a hnena mi awm zawng zawng te nen chuan an thawk ta a. Tin, Pathian bawm chu tawlai lir tharah an dah a, tlanga Abinadaba in ata an la chhuak a. Abinadaba fapa Uza leh Ahiova te chuan tawlai lir thar chu an khalh a. Tin, tlanga Abinadaba in ata chu Pathian bawm chawpin an la chhuak a, Ahiova chu Pathian bawm hma lamah chuan a kal a. Tin, Davida leh Israel mi zawng zawngte chuan Lalpa hmaah chuan thil ri thei chi hrang hrang, far thinga siam leh tingtang te, perh khuang te, khuang te te, tawtawrawt binei te, darben thek te an tum a. Tin, Nakona hruih zawl an thlen chuan Uza chuan Pathian bawm chu a han ban a, a chelh a, sebawng chu a pai a pai avangin. Tin, Lalpa thin chu Uza chungah chuan a ur ta thut a, a thil tih dik loh avang chuan Pathianin chutah chuan a ti hlum a, Pathian bawm kiangah chuan a thi ta a. Tin, Lalpa chu Uza chunga a tuan tak avangin Davida chu a thin ur a, chumi hmun chu Perez Uza a vuah a, tun thleng hian a la ni ta reng a. Tin, chumi ni chuan Davida chuan Lalpa chu a hlau a, Engtin nge Lalpa bawm chu ka hnen a lo thlen theih tak ang? a ti a. Chutichuan Davida chuan Lalpa bawm chu Davida khua a ama hnenah chuan a suan duh ta lo va. Davida chuan Git mi Obed-Edoma in lamah a dah ta zawk a. Tin, Lalpa bawm chu Git mi Obed-Edoma inah chuan thla thum a awm a. Tichuan Obed-Edoma leh a chhungte zawng zawng chu Lalpan mal a sawm a. Tin, Lal Davida chu Pathian bawm avangin Obed-Edoma chhungkua leh a in leh lo zawng zawng Lalpan mal a sawm a ni, tiin an hrilh a. Tichuan Davida chuan Pathian bawm chu Obed-Edoma in ata Davida khuaah chuan lawm takin a zuk la ta a. Tin, heti hi a ni a, Lalpa bawm zawntute chu pen ruk an kal ve leh sebawngpa leh ranchawm thavin an inthawi a. Tin, Davida chu a theih tawpin Lalpa hmaah a lam a. Davida chuan puanzai sin puithiam kawr a ha a. Chutichuan Davida leh Israel mi zawng zawngte chuan au dur dur chung leh tawtawrawt ham ruai ruai chungin Lalpa bawm chu an la chho ta a. Tin, heti hi a ni a, Lalpa bawm chu Davida khuaa a luh lai chuan Saula fanu Mikali chuan tukverh atangin a lo thlir a, Lalpa hmaa Davida zuang leh lam chu a hmu a, a hmusit rilru ta a. Tichuan, Lalpa bawm chu an la lut a, a dahna tura Davidan a zar puan inchhunga a hmun turah chuan an dah ta a. Tin, Davida chuan halral thil hlan te leh remna thil hlan te Lalpa hmaah chuan a hlan a. Tin, Davidan halral thil hlan leh remna thil hlan te chu a hlan zawh chuan sipai hote Lalpa hmingin mipuite chu mal a sawm a. Tin, mipui zawng zawng, Israel pumpuite chu a hmei a pa in mitin chhanghlawm khat leh sahrang khat leh Grep rah pho ro bawr khat a sem theuh a, chutichuan mi zawng zawng mahni in lam theuhah an haw ta a. Chutichuan Davida chu a chhungte malsawm turin a haw leh ta a. Tin, Saula fanu Mikali chu Davida hmuak turin a lo chhuak a, Vawiina Israel lal chu a va ropui vele, mi ho tak, zahna chang hre lo, Saruak a awm ang maiin vawiinah a chhiahhlawh nula te mithmuhah saruakin a awm kha le, a lo ti a. Tin, Davida chuan Mikali hnenah chuan, I pa leh a chhungte zawng zawng aia mi thlanga Lalpa mi, Israel te chunga lala mi ruattu Lalpa hmaah a sin. Lalpa hmaah chuan lam awm reng ka ni alawm. Heng ai mah hian ka la zahpui awm ang, keimah pawh ka la insit che vang. Amaherawh chu, chung chhiahhlawh nula i sawi te chawimawi chuan ka awm ang, a ti a. Chutichuan Saula fanu Mikali chuan a thih thlengin fa a nei lo va. Bung sarihna, Tin, heti hi a ni a, Lal chu a inah a awm a, Lalpan an vela a hmelmate zawng zawng laka ral muanga a awmtir hnu chuan Lal chuan Zawlnei Nathana hnenah, Hei, kei chu sidar thing inah ka awm a, nimahsela Pathian bawm chu puan in maiah a awm a, a ti a. Tin, Nathana chuan Lal hnenah, I rilrua awm ang tak chuan va ti rawh, Lalpa i hnenah a awm alawm, a ti a. Tin, heti hi a ni a, chumi zan vek chuan Nathana hnenah, Ka chhiahhlawh Davida chu va hrilh rawh, Lalpa chuan heti hian a ti, Ka awmna turin nangin in mi sak sak dawn em ni? Israela thlahte Aigupta ram ata ka hruai chhuah atangin tun thlengin i inah ka awm lo va, puan inah leh biak bukah ka awm zel zawk thin a. Israela thlahte zinga ka kalna zawng zawngah pawh ka mi Israelte chawm tura thu ka pek roreltute hnenah, Engatinge sidar thingin in min sak sak loh tiin ka sawi ngai em ni? Chuvangin ka chhiahhlawh Davida hnenah, Sipaite Lalpa chuan heti hian a ti a ni, Beram tlatna hmun ata i beram veng lai chu ka mi Israelte chunga hotu atan ka la chia, tin i kalna piangah i hnenah ka awm zel a, i hmaah chuan i hmelmate ka ti bo zel a, Leia mi ropui tak te hming ang hming ropui tak ka siam che a. Chu bakah chuan ka mi Israel te tan hmun ka ruat ang a, anmahni pual hmunah an awm a, an insuan tawh loh nan anni chu ka phun ang a, tun hma ang khan suahsualna faten an ti rethei tawh lo vang a, ka mi Israel te chunga roreltute ka ruat lai ang kha a ni tawh hek lo vang. Tin, i hmelma zawng zawng lak ata hi ka chawlh tir ang che. Tin, chu lo rengah pawh Lalpan chhungkua chu a dinsak ang che tih a hrilh bawk che a ni. I ni a kina i pute hnena i mut hunah chuan i hnua i thlah I ril a rah tur chu ka tung ding anga a ram chu ka ti nghet ang. Ani chuan ka hming atan in a sa anga, tin, a ram lal thutthleng chu kumkhua atan ka ti nghet ang. A pa ka ni anga, ani chu ka fapa a ni anga. Thil a tihsual chuan mihring tiang leh mihring fate vuakna in ka thunun ang. Nimahsela i hma a ka sawn bo Saula hnen ata ka lak bo ang khan Ka zah ngaihna chuan a ni zawng a kalsan lo vang. Tin, i chhungkua leh i ram chu chatuan a tih ngheh tlat a ni ang a, i lal thutthleng chu chatuan a tih ngheh a ni ang, a ti, tiin Lalpa thu a lo thleng a. Chung thu zawng zawng ang zel leh chu inlarna ang chiah chuan Nathana chuan Davida hnenah a sawi a. Chutichuan Lal Davida chu a lut a, Lalpa hmaah chuan a thu a. Aw Lalpa Pathian, tunge maw ka nih a, ka chhungte pawh tunge maw an nih a, heti chen chen mi hruai. Aw Lalpa Pathian, chung pawh chu nanga mithmuhah chuan thil te tham mai zawng a ni a, nimahsela i chhiahhlawh chhungkaw lo awm dan tur thu chu kum tam tak chhung atan i lo sawi tawh bawk a. Aw Lalpa Pathian, hengte pawh hi mihringte tih dan ang bawk a ni a, Davida hian i hnenah enge a sawi leh chuan ang? I chhiahhlawh hi i hre vek si, Aw Lalpa Pathian. I chhiahhlawh hriat turin i thu avang leh nangma thinlung ang zelin heng thil ropui tak hi i ti ta a. Chuvang chuan, Aw Lalpa Pathian, Nang chu i ropui a ni. Kan benga kan hriat danin nangmah ang reng reng an awm lo va, nangmah lo chu Pathian reng reng an awm hek lo. Aigupta ram ata leh hnam tin leh an Pathian te laka ta i tanai thlan chhuah, i mite hmaa i tan thil ropui tak leh i ram tana thil hlauhawm tak ti tur leh Ama hming ropui tak siam tura Pathianin ama mite atana a rawn thlan chhuah i mi Israelte ang reng reng hi khawvelah hian hnam dang tunge awm? Chutichuan, i mi Israelte chu chatuana i mite an lo nih theih nan i tan i ti nghet ta a, tin, Lalpa, nang chu an Pathian i lo ni ta a. Tichuan, Aw Lalpa Pathian, i chhiahhlawh chungchang thu leh. A chhungte chungchang thu i sawi chu chatuan atan ti nghet la, i sawi tawh ang khan ti ang che. Tin, sipai hote Lalpa chu Israelte Pathian a ni, tiin i hming chu chatuana chawimawiin awm rawh se. Tichuan i chhiahhlawh Davida chhungte chu i hmaah tih nghehin an awm ang. Aw sipai hote Lalpa, Israelte Pathian, i chhiahhlawh hnenah chhungkua chu ka dinsak ang che, tiin i puang tawh si a. Chuvangin i chhiahhlawh chuan he tawngtaina hi i hnenah a thlen ngam a ni. Aw Lalpa Pathian, nang chu Pathian i ni a, i thu chu thutak a ni a, tin, he thil tha hi i chhiahhlawh hnenah i tiam tawh a. Chuvangin i chhiahhlawh chhungte chu i hma a chatuana an awm reng theih nan malsawm ang che. Aw Lalpa Pathian, nang chuan i sawi tawh si a, tin i malsawmna in i chhiahhlawh chhungte chu chatuana malsawmin awm rawh se, a ti a. Bungriatna Tin, chumi hnuah chuan heti hi a ni a, Davida chuan Filistia mite chu a bei a, a hneh a. Tichuan, Davida chuan Filistia mite thuneihna bulpui chu a chhuhsak a. Tin, Moab mite a bei a, leiah a muttir a, tehna hruiin a teh a, tlar hnih chu tihlum turin a teh a, tlar khat chu a tluana nunga zuah turin a teh a. Tichuan Moab mite chu Davida chhiah khua an lo ni ta a, chhiah te an pe thin a. Davida chuan luia a ram la leh tura a kal pahin Zoba lal Rehoba fapa Hadadezera pawh a bei a. Tichuan Davida chuan a sakawr chung chuang mi 10,000 zasarih leh sipai 20,000 a man sak a. Davida chuan tawlai lir hnuk mi sakawr zawng zawng chu An tha a chhah sak bawk a, tawlai lir za hnuktu tur erawh chu a zuah a. Tin, Damaska-a Suria mi, Joba lal Hadadezer chhan tura kalte chu Davidan Suria mite zinga mi 20,000 leh 2000 a that a. Chutichuan Davida chuan Suria rama Damaska-ah chuan sipai a dah a. Tichuan Suria mite chu Davida chhiah khua an lo ni ta a, chhiah te an pe thin a. Tin, Lalpan Davida chu a kalna apiangah a hneh tir zel a. Tin, Davida chuan Hadadezera hote rangkachak phaw te a laksak a, Jerusalem-ah a hawn a. Tin, Hadadezera khua Beta atang te, Berothai atang tein Davida chuan dar tam tak a la a. Tin, Hamath lal Toia chuan Hadadezera sipai zawng zawng Davidan a hneh tih a lo hria a. Hadadezera chu a bei a, a hneh avanga chibai buk tur leh lawmpui turin Toia chuan a fapa Zorama chu Davida hnenah a tir a. Hadadezera chuan Toia hi a do thin si a. Tin, Jorama chuan tangkaraw bel te, rangkachak bel te, dar bel te a rawn keng a. Chung chu ram dang a ngam zawng zawnga mi tangkarua leh rangkachak a hlan te nen chuan Lal Davidan Lalpa hnenah a hlan bawk a, Suria ho ta te, Moab ho ta te, Amona thlah ho ta te, Filistia ho ta te, Amalek ho ta te, Zoba lal Rehoba fapa Hadadezera laka ral lak te chu. Tin, Davida chu chi ruamah Suria mi 10,000 sangriat a bei haw chu a hming a lo thang ta a. Tin, Edomah chuan sipai a dah a, Edom ram hmun tinah sipai a dah thluah mai a. Tichuan, Edom mi zawng zawng chu Davida chhiah khua an lo ni ta a. Tichuan, Lalpan Davida chu a kalna piangah a hneh tir zel a. Chutichuan Davida chuan Israel mi zawng zawng chungah ro a rel a, tin, Davida chuan a mi zawng zawngte chungah chuan fel takin ro a rel a. Zeruii fapa Joaba chu sipai hotu ber a ni a, Ahiluda fapa Jehoshafata chu chanchin ziaktu a ni a, Ahitupa fapa Zadoka leh Abiathara fapa Ahimeleka chu puithiam an ni a, Seria chu ziaktu a ni a, Jehoiada fapa Benaia chu Kereth mi leh Peleth mite hotu a ni a, tin, Davida fapate chu puithiam an ni. Bungkuana. Tin, Davida chuan, Jonathana avanga khawngaihna ka tih lan theihna turin Saula chhungte zinga mi awm an la awm em aw? a ti a. Tin, Saula chhungte chhiahhlawh pakhat, a hming Ziba a awm a, Davida hnena kal turin an ko va. Tin, lal chuan a hnenah, Ziba i ni em? a ti a. Tin, ani chuan, Ni e, kei i chhiahhlawh pa hi, a ti a. Tin, lal chuan, Pathian khawngaihna ka tih lan theihna turin Saula chhungte zinga mi an la awm lawm ni le? a ti a. Tin, Ziba chuan lal hnenah, Jonathana chuan fapa pakhat a la nei a, a ke pawh a bai nghe nghe, a ti a. Tin, lal chuan a hnenah, Khawiah nge a awm? a ti a. Tin, Ziba chuan lal hnenah, Ngai teh, Lo-debar-ah Amiela fapa Makira inah a awm, a ti a. Chutichuan, Lal Davida chuan mi a tir a, Lo-debar ata Amiela fapa Makira ina mi chu an va hruai a. Tin, Saula fa Jonathana fapa Mefiboseta chu Davida hnenah chuan a lo kal a, a hmaia lei siin chibai a buk a. Tin, Davida chuan, Mefiboset, a ti a. Ani chuan, Enteh, i chhiahhlawh hi, a ti a, a chhang a. Tin, Davida chuan a hnenah, Hlau suh, i pa Jonathana avangin ka khawngaih ngei ngei ang chia, i pu Saula ram zawng zawng ka neih tir leh ang chia, ka dawhkanah chaw i kil ve fo tawh ang, a ti a. Tin, chibai a buk a, Kei, ui thisawn ang mai, i chhiahhlawh hi enge maw a nia i ngaihsak ni? a ti a. Chutichuan, lal chuan Saula chhiahhlawh Ziba chu a ko va, a hnenah, Saula thil zawng zawng leh a chhungte zawng zawng thilte chu i pu fapa hi ka pe vek a ni. Tin, a tan lei i lehsak anga nang leh i fapa te leh i chhiahhlawh te nen. Tin, i pu fapa chuan ei tur te a neih theih nan i thawh chhuah te chu i rawn la anga, i pu fapa Mephiboseta erawh hi chuan ka dawhkanah chaw a kil favang, a ti a. Ziba chuan fapa 15 leh chhiahhlawh 20 a nei a. Chutichuan Ziba chuan lal hnenah, Ka lal, Ka pu in a chhiahhlawh thu a pek ang zelin i chhiahhlawh hian a ti ang, a ti a. Lal chuan, Mephiboseta zawngin ka dawhkanah lal fapa ang bawkin chaw a kil ang, a ti a. Mephiboseta chuan fapa naupang a nei a, a hming chu Mika a ni. Tin, Ziba ina awm zawng zawng chu Mephiboseta chhiahhlawh an ni a. Chutichuan Mephiboseta chu Jerusalem-ah a awm ta a, lal dawhkanah chaw a kil ve fo va, a ke khing hnih a bai a ni. Bung sawmna. Tin, heti hi a ni a, chung hnuah chuan Amona thlahte lal chu a thi a, a fapa Hanuna chu a aiawhin a lal a. Tin, Davida chuan, A pa chuan mi lo khawngaih angin kei pawhin Nahasa fapa Hanuna chu ka khawngaih ve ang, a ti a. Chutichuan Davida chuan a pa chungchang thua thlamuan turin ama mite a tir a. Tin, Davida mite chuan Amona thlahte ram an va thleng a. Nimahsela, Amona thlahte puipa ho chuan an pu Hanuna hnenah chuan, Davida hian i pa a zah avangin i hnenah thlamuantu a rawn tir niin i ring em ni? Davida hian a mite hi khuate rawn tichhe tura thli thlai leh enthla turin i hnenah a rawn tir a ni lawm ni? an ti a. Chutichuan, Hanuna chuan Davida mite chu a man a, an khabe hmul khing khat a mehsak a, tin, an silhfente chu a lai takah an mawng thleng phat zauhin a tansak a, a kaltir ta a. Tin, Davida an han hrilh chuan a hmuak turin mi a tir a, anni chu an zak hle mai si a. Tin, lal chuan, In khabe hmul a chawr sei hma chu Jeriko-ah awm rih ula, chumi hnuah chuan in lo haw a ni ang chu, a ti a. Tin, Amona thlah ten Davida huat zawng an lo ni ta tih an inhriat chuan, Amona thlah te chuan Beth-rehob-a mi Suria ho leh Zoba-a mi Suria ho sipai 20,000 leh lal Maaka a mi 10,000 nen Top mite 10,000 leh 20,000 nen an chah a, an ruai a. Tin, Davidan chu chu a hriatin Joab-a leh sipai huaisen zawng zawng te a tir a. Tin, Amona thlah te chu an lo chhuak a. Khaw luhna kawngkhar lamah chuan ṭanhmun an siam a. Tin, Zoba-a mi leh Rehob-a mi Suria hote leh Toba leh Maaka hote erawh chu a hrangin phulah an awm a. Chutichuan an hma lam leh an hnung lamah an rawn bei dawn tih Joab-an a hriatin Israel mite zinga mi a tha tha a thlang chhuak a, Suria mite bei turin ṭanhmun a lo siam a. Tin, midang zawng zawng chu a unaupa Abisai-a kutah a dah vek a, Amona thlahte bei turin ṭanhmun a siam bawk a. Suria mite hi ka chelh dawn loh chuan nangin min pui ang a, tin nangin Amona thlahte i chelh dawn loh chuan ka rawn pui ang che. Huai takin awm la, kan mite leh kan Pathian khawchhanin i intipa chang ang u. Tin, Lalpa chuan tha a ti ang zelin ti rawh se, a ti a. Chutichuan Joaba leh a hnena mite chuan Suria mite bei turin Indona hmun lam chu an va hnaih a, tin a hmaah chuan an tlanchhia a, tin Amona thlah ten Suria mite an tlanchhia tih an hriat chuan anni pawh chu Abisaia hmaah chuan an tlanchhe ve ta a, khuaah chuan an lut a, tin Joaba chuan Amona thlah te chu a kirsan a, Jerusalem-ah a haw ta a. Tin Suria miten Israel te hmaah an chan a chhe ta tih an lo hriat chuan an inpunkhawm a. Tin, Hadarezer chuan mi a tir a, lui piah lama Suria mite chu a hruai chhuak a. Hadarezera sipai hotu Sobaka chuan hma a hruai a, he lamah an kal a. Tin, chu chu Davida an hrilh a. Tin, ani chuan Israel mi zawng zawng a ko khawm a, Jordan lui an kai a, he lamah chuan an kal a. Tin, Suria mite chuan Davida do tur chuan ṭan hmun an lo siam a, an lo bei a. Tin, Suria mite chu Israelte hmaah chuan an tlan chhe ta a. Tin, Davida chuan Suria mi tawlailir 700 chunga chuang leh sakawr chung chuang mi singli a that a. Tin, an sipai hotu Sobaka pawh a that a, chutah chuan a thi ta a. Chutichuan, Hadarezera chhiahhlawh a awm lal zawng zawng ten Israelte hmaah an chan a chhe ta tih an lo hriat chuan Israelte nena inremna an siam a, an chhiahhlawhah an awm ta a. Chutichuan, Suria mite chuan Amona thlahte chu an pui leh ngam ta lo va.